Hla thlan khawm te bung ngana ka huanah chuan ka lo lut a, ka laina ka thiannu. Ka mura ka rimtui te nen ka lawr khawm a, ka khawizu chu a thlar chawpin ka ei a, ka wine ka in a hnute tui nen. Ei rawh u, aw thiante u, in rawh u. A ni, in teuh mai rawh u, aw ka duh tak te u. Ka muhil reng, ka thinlung erawh chu a harh. Chu, ka duh takin a rawn kik chu. Min hawn rawh, ka laina ka hmangaih. Ka thu ro, ka sawisel bo. Ka lu a huh zo si a, daiin ka sam chhawl leng zan dai far te chuan tiin. Ka kawr ka hlip ta, engah nge ka hak ang? Ka ke ka sil ta, engah nge ka tih bawlhhlawh ang? Ka duh tak chuan a rawn zen kawngkhar awngah, amah ka ngai em e lungrilah. Ka duh tak kawng hawn turin ka tho, tin ka kut chu a far a, Mura in Mura a luang ka zung tangah te kawng kalh humna chungah chuan ka duh tak tan chuan ka hawng ta a, mahse ka duh tak lam ang let e, a tawng ka thla in a tuar zo lo, ka zawng ruai e ka tawng si lo ve, ka au chiam a Mi chhang si lova, khawpui venga kal hualtu ten mi hmu a, mi vua a, mi hliam ta a, kulh vengtu ten an hlip e, ka silh puan. Ka ngen tlat che u, aw Jerusalem fanu te u, ka duh tak chu in hmuh chuanin hmangaihna ka uai zo tih rawn hrilh ru. Mi aiin i duh tak chu enge a nih bik le? Aw hmeichhia laia mawi ber. Mi ai ni duh tak chu enge nih bik chuti em a min ngen le? Ka duh tak chu a tha sen siar a, sangsawm zingah a chungnung ber e. A lu in a iang e rangkachak thianghlim, a samkir chu dum zen e, lian ak iangin. A mit te chu lui te tui kam thu ro ang, hnute tui a inbual a fel tak a thu chu. A biang te chu hlo rimtui hmun rimtui chhuah thin ang a ni. A hmui te chu lili par ang mura tuin a far e. A kut zung chang te rangka chak tlawn topaz lungphum thiau ang. A sak ruang chu saingho safira chei ang a ni. A ke chawn chu lung var tlawn rangka chak nghah chhanna hun ang. A lan danin Lebanon tlangpui iang e, sidar thing tha chung nung ang. A kam a thlum ber mai a ni, a duhawm famkim. Hei hi ka duh tak chu a ni. Hei hi ka thian a ni, Aw Jerusalem fanute u.